Pi Ramthanmawii Thanthani. Thanthanin pawt teh le. Tunge ni? Zikpui Sailo. Thanthan, Miss Mizoram 2018 ah thlan lo ni ta la, tunah chuan a result kan la hre lo a, thlan lo ni ta la, phu i inti angem? Enge a chhan? Miss Mizoram 2018 ah hianin thlan ni lang A chhan chu A chhan chu Miss Mizoram ni thei tur hianin keimah theihna tam tak a awm niin ka inhria a. Tin, Mizo thalai te leh thangthar lo la awm zel tur te tana Miss Mizoram nih hlutna tilang thei tur ka nih avangin Miss Mizoram 2018 nih hi ka phu hle niin ka inhria a ni. Ka lawm e. Thanthani ka. Mizo thalaite hian engtin nge kan nu leh pa te leh rual u te hi tha thei ang bera kan chawimawi dan tur han sawi teh le. Ka lawm e. Mizo tha Mizo thalaite hian kan nu leh pa te leh kan rual u te hi chawimawi theih dan kawng tam tak a awm a, thil ropui deuh mi zawng zawng hriat theih khawpa chawimawi kher a ngai lo a, kan nitin nunah thil ho te te ah hian kan nitun nun kan khawsak dan thil ho te te ah hian kan lo chawimawi thei reng mai a, chu chu kan hre lo thin a, kan chawimawi theih dan ni a ka hriat te chu tlawmngaihna a hmasa berah Mizoin Mizoin Mizo hnama bet tlat Tlawmngaihna hi a ni a, nu leh pa leh aia upa te laka tlawmngaihna kan chhuah hian kan chawimawina a ni a. Tin, kan nu leh pa te hi a bikin eng ang mi pawh ni se, lehkha thiam lo emaw eng ang mi pawh ni se kan zahpui loh hian kan chawimawiin ka hre bawk a. Tin, a bikin nu leh pa te ah An piancham te, an ni pawimawh te kan hriatpui zel hi kan chawimawi theihna ni bawkin ka hria, ka lawm e. Zir Sangpui kan lawm e. Ka lawmpui hle mai che. Ka lawm lutuk. I zawhna tur chu thalai kalkhawm kan ni a, thalai chhehchhawh. Tunlai thalai te hianin harsatna kan nunah hianin chi hrang hrang kan tawk a, kan tawh tlang lawn ber nia i hriat min hrilh la, engtin nge kan hmachhawn thei ang tih kha min han hrilh teh le. Tunlai thalai te hian harsatna kan tawh tlan lawn ber chu mi ngeia tha, thiam, tling nih leh pawm duh lutukna hi a ni a. Khawi hmunah pawh kal ila, eng dinhmunah pawh ding ila, tute emaw ni tan hi chuain kan tling tawk dawn lo a, kan hre tawk ngai dawn lo a ni. Mahse chu chu thupui ber a neih lovin mahni inpawm thiam a, kan inhmangaih a, kan min siamtu Pathian mitah kan tling tawk a ni tih hria a leh kan mawi tawk a ni tih hi kan inhrilh nawn fo a ngai a. Kan thil tihna kawng engkimah inring tawk tak leh huaisen taka hmalam kan pan hi a pawimawh ka ti ni. Chu chu ka thalaipui te pawh ka chah duh a ni, ka lawm e. Lah kan thang harin i hria em? Environment chhe zel tur ve nana thil pawimawh i tih min hrilh thei em? Kan ram chhehvel environment humhalh kawngah hian Mizo te hi kan chhang harh nasa em em a, mahse hmabak erawh la ko hle. Kan zirna elementary section atanga tun aia nasa leh uar zawka kan inzirtir a, mitin chhungkaw tinin kan inchhung vawnfai leh kan in leh a chhehvel kan vawnfaina kawngah chan kan lak a pawimawh ka ti em em a. Mimal tinin kan awmna hmunah chan kan lak chuan rah chhuah a thlen ngei ang. Mizoram hi kan state neih chhun a ni a, kan ta a ni a, kan hmangaih tak tak chuan khawi hmunah pawh kalin intihlimin hmun nuam tak tak lui leh tlangah te pawh kal la kan tihhnawk phal mai mai ka ring lo. Pathianin ram nuam tak pakhat min pe a. Chu chu a venhim, vawn fai leh enkawl hi kan tih mak mawh a ni, ka lawm e. Jennifer Lalrinzuala.